Zawlnei leh hrilhlawkna hi sakhuana chuan thil pawimawh tak chu a ni phawt mai. Kan Bible-ah hrilhlawkna tam tak lo la thleng tur chai fe tham a awm tawh laiin, chumi duh tawk lova hrilhlawkna dang puang chhuak hi hmaan atanga tun thlengin an lo awm tawh thin a. Thleng dik ta lem lo pawh a awm nual. Chung zinga a langsar, Kohhran emaw, Kohhran din zui ta te emaw tarlang hmasa phawt teh ang. Isua lo kal leh hun tur hrilhlawktu, thuhriltu William Miller-a phei kha chu a hlawhchham chiang hle a nih kha. Kum sangkhazariat 44 March ni 21 hmaiin Isua Krista chu a rawn kal dawn tiin a hrilhlawk ve ngawt mai a. Mahse tawtawrawt nen van atangin Krista chu a rawn lang lo. April ni 18 ah zawk a ni e tiin a hun a thlak leh a. a rawn la thleng ta lo fo. Amah zuitu Millerite zinga mi Samuel S. Snow chuan kum 1944 October ni 22 ah Isua a lo kal ang tiin an hotupa ber hrilh lawkna a hlawhchham hnuah a puang ve leh a. A vawi thumna atan an hrilh lawkna chu a hlawhchham leh ta a. Millerite Great Disappointment tiin he hrilh lawkna tih famkima awm ta lem lo hi an sawi zui thin a ni. Kum zabi sawmparuknaah khan Anabaptist Kohhran hian kum sangkha zanga 33 ah kum sangbi thar a inher chhuak ang a, khawvel tawp ni chu a thleng dawn e an lo ti tawh a. An hrilh lawkna chu a rawn thlen dik loh hnuah an thu an thlakin kum sangbi thar rawn thleng tur aiah Vana nung chunga lak chhoh, Enoka leh Eliza te chu leiah an rawn chhuk a. An kohhran zinga mi Jan Mathis-a leh Jan Bokelsona te an ni a. Anni hian Jerusalem thar chu Munster-ah an din ang tih zawngin thu an kalpui zui ta a. He khua atang hian kohhran dangte hnawtchhuakin Bokelsona hian ro a rel zui a. Mahse kum sangbi thar chu an nghak chhuak zo ta lo thung. Assemblies of God Kohhran hian indopui pakhatna lai khan Isua Krista lo kal lehna an lo hrilh lawk ve tawh bawk a. Tun indona hi thupuana indona tawp ber leh rapthlak ber Armageddon chu a la ni lova. Mahse chhinchhiahna lang atangin khawvel tawp chu a hnai hle. Armageddon hi thleng lovin tun indona tawp hma hian Isua Krista chu a rawn kal leh dawn a. He indona hi Armageddon hmahruai zawk a ni e, tiin khawvel tawp hun turah hian kum 1934 emaw, kum 1935 emaw a nih an ring a. Mahse Armageddon aiah hian indopui pahnihna a rawn thleng ta zawk a. Krista aiah mi tam takin Sakolan chhiar Hitler-a a rawn lang ta luau zawk a nih kha. Jehovah's Witness din kawnga a hmahruaitu a laimu i ti mai teh ang. Watch Tower Society President hmasa ber Charles Russell a hrilh lawk dan chuan kum 1974 ah Isua a lo kal ang a, mahse hmuh thei lovin a rukin a ni thung ang. Mi thianghlimte chu a kum leh kum 1975 a kai tho ang a, kum thum chhung sengkhawm hna thawkin Kum 1978 ah mi thianghlim lawrin a zui ang a. Pathian thinrimna berhbu chu kum 1940 ah leih buak a ni ang, a ti a. Kum 1974 hi mihring history a kum sang rukna chiah daihin mihring hun a tawp a, Krista rorelna a intan ang, a ti a. Kum 2021 hrileng karah chung hun chu kan la nghak ta fur. Kum 1970 khan Watch Tower Society vek hian Kohhran leh an mi leh sa mak ta duai tam tak chu kum 1980 ah tih chhiat tur angin an lo hrilh lawk leh bawk a, a thleng ta chiah chuang lo. Charles a thlaktu Rutherford-a pawhin kum 1925 kum sang bi thar a rawn inher chhuak ang a, Bible-a mi ropui Abrahama, Isaka, Jakoba leh Davida te chu Lal Fapa anga kaih thaw leh ni ang tiin a hrilh lawk leh a. Watch Tower Society hian an chena tur chu California ram leiin in an sa a, a hmingah Beth Sarim an vua a. Lal Fapa te lo dawngsawng turin an inruahman thlap nghe nghe a ni. Kum 1966 ah Jehovah's Witness hian kum 1975 Armageddon thleng tur angin an hrilh lawk leh a. Mi tam takin an in leh lo hralhin rawngbâwl hna an thawk nghe nghe a. Mahse tum angin thil a thleng ta lem chuang lo. Lutheran Kohhran pawhin an din tirah hrilhlawkna an lo nei ve dem dum tawh a. An zinga mi Michael Steffel-a chuan kum 1933 ah khawvel tawp tur angin a lo hrilhlawk tawh a. A hrilhlawkna a thlen dik loh hnuah a hna atanga chawlh tir zui a ni ta nghe nghe. Martin Luther-a thi hnuah a zirtirna zuitu Adam Nachenmoser chuan kum 1990 khawvel pumah chanchin tha hrilkim a ni ang a, hnam tin an inlungrualin tawpna ni chu hnai ang, a ti a. Khawvel tawp hun tur atan hian kum 1635 vel a ring tel a ni. Mahse kum 1990 hi chuan Mizo ten chanchin tha kan dawn chu sawi loh, Mizoram kan la lut lo va, khawiah nge kan awm tih pawh hriat a la ni lo va, khawvel puma chanchin tha hril chu hnai lo tak ka ni. Heng hrilhlawkna te hi kum 1998 a Lutheran Kohhran Missouri Synod chuan a hnawl ta nghe nghe a. Isua leh a zirtir ten khawvel tawp hun tur an sawi. A hun leh ni puan zar loh bak hi chu zirtirna dik a ni lo ve an ti ta thlawt mai a ni. Utah inbengbel Mormon Kohhran dintu Joseph Smith-a khan Bible hrilhlawkna zul zuiin hrilhlawkna dang a phuh chhuak nual bawk a. America tual chhung indo tawp hun tur te, Krista lo kal leh hun te bakah an Kohhran bil hrilhlawkna te sep hrang hrang te a ni a, thleng dik pakhat mah a awm lo. Hrilhlawknaah hian Presbyterian Kohhran pawh an bang chuang lo. Thomas Brightman, England-a Presbyterian Kohhran pa ber anga an chhal thin chuan kum 1650 atanga 1695 chhungin Juda-te chuan Isua chu Messiah an pawm ang a, an hnam chu Palestine ramah din tharin a awm ang. Pope rorelna tihchhiat a niin Beram no nupui neih hun chu a thleng dawn e tiin a hrilh lawk a. Amaherawh chu tun thlengin Juda ho chuan Messia an la hai zel a. Kum 1948 ah Israel ram an din thei hram a, Pope thuneihna chu paihthlak a la ni ta lo bawk. Roman Catholic Kohhran hian kum 1925 a Martin Luther-a leh Nan hlui Katharina von Bora te an inneih tum khan An fa chu sakawlh ni turah an lo hrilh lawk tawh a, mahse an kawlh ta chiah lo chu ni. Kum 1771 khan an puithiam pakhat chuan Protestant Kohhran chu kum 1825 an tlu chhe dawn tiin a hrilh lawk bawk a, anni pawhin an ti dik hlei thei bik lo. Heng hrilh lawkna dik lo te hi hun rei tak tak ami te an ni deuh vek a, Mahse tun thlengin a la tawp lo tih erawh chu a chiang hle thung. Mizoramah chauh a ni lo, America ramah pawh a hluar hle a lo ni. Tuna President inthlanah khan zawl nei der an nih zia a rawn lang sup sup. Donald Trump-a a tling leh ngei dawn e tiin huai takin an puang chhuak piap piap a. Mahse Biden-a a tling leh ta rauh si a, tam tak chu an tal buai phah nghe nghe ni. An zinga mi kum 33 a upa Jeremiah Johnson-a hian inlarna a hmuh thu a sawi a, inthlan dawnah khan a ni. Inlarna chu mumang angin ka hmu a, Trump-a chu Boston Marathon-ah a lo tlan ve a, a tawp a thlen hmain a tlu a. Pitar chak lo tak tak pahnih hi mipui atangin an rawn chhuak a, a tawp a thlen theihna turin an rawn pui ta a ni, a ti. Inthlan a zo a, President atan Joseph R. Biden-a puan a nih takah khan Johnson-a hian inlarna hmu dik thei lo zawl nei mai ka lo ni e tiin ngaihdam a dil a, inlarna dik lo hmu chu ka sim tawh ang a ti. Bible-ah hrilhlawkna chungchang kan hmu a, tun thlengin hrilhlawkna tur inlarna hmu an la awm zel em tihah hian inhnialna a tam viau. A thenin zawlneite hi an la awm ngei e an tih laiin Bible hrilhlawkna te hi a tawpna a ni e ti pawl an awm ve thung. Tun thlenga zawlnei la tam chhan ber pakhat chu hlawkna a ken tel vang a ni a, America a nasa zual. America hian Kohhran inkaihhruaina hi an ring lo tan mek a, sorkar leh media te institution kan tih ang chi reng reng rin tawk lohna a lian hle. Chu chu tun inthlanah pawh khan a chiang reng mai. Media in an tih chhuah chu thu dik lo anga ngai tlat tawh kan awm a. Trump-a a tling lo an tih pawhin thu dik lo anga chhuah tlat pawl an awm a nih kha. Chung mite chuan Kohhran aiah mimal an zui deuh fur tawh. An mimal zui te chu inlarna hmu te, Pathian aw hre thei te leh hrilh lawkna nei te an ni a. Mi tihdam theihna nei tih bawr vel te a ni tlangpui. Mizoram nena khaikhinin a danglam vak lo tih chu a chiang reng mai a ni. Heng an mizuite hian internet kaltlang leh conference ah te thu an hril thin a, hetah hian an hlawkna chu a intan chiah. An thusawi man pek an nih bakah zuitu an ngah tawh hnuah chuan lehkhabu an ti chhuakin mi tam takin thil pek an pe khawm thin a, Zawlnei nih man a awm ta thin a ni. Pathian thu laimu tak tak aiin a behbawm, conspiracy theory tih bawr vel te an buaipui nasa zawk bawk a. Chu chuan media te rin tawk lohna a hring chhuak ta zel bawk a ni. Politics atanga infiamna te, milar Kanye West-a chungchang te thlengin an hrilh lawkna chuan a huam a. Israel chungchang an tuipui tlangpui bawk a, media te ring lo tur leh chu aiah chuan mihring thil tih theihna piah lam, hrilh lawkna leh inlarna hmanga khawvel awmdan puanna chu ring zawk turin anmahni ringtute chu an fuih tlangpui bawk. Kum 2020-a hripuiin America a tuam lai khan zawlnei inchhal Zui tu ngah em em mai. Cindy Jacobs hi chuan he hripui hi chu thla rei lo te hnuah a reh leh thuai dawn e tiin a lo hrilh lawk tawh a. Hri hi a darh zel tawh lohna atana khung a nih theihna turin March thla tawngtaina te pawh a lo nei tawh nghe nghe a, mahse duhaiin an buai rei ta thung. Ani pawh hian Trump-a a tling leh dawn tiin a hrilh lawk a. A thlen dik tak lovah chuan ngaihdam dilna a ti chhuak ta nghe nghe. Johnson-a phei kha chuan a hrilh lawkna dik lo avang hian Facebook kaltlanga thah a vauna te, Kristian tawngkam chhuaka mawi lo khawpa an khumna te a dawng nasa hle a. Thil pek a dawn thinna ten an pe duh tawh lo va, nang hi thlarau thianghlim phatsan tui ni tia kawk ta bawi bawi tute pawh a tawng nual. Heti chung hian zawlnei leh Inlarna hmu thei te chu an kiam phah chuang lo. Khawvel pumah heng zawl nei zui tu hi mi tluk leh dingawn chanve bawr vel awm tura ngaih a ni. Mihring tih theih piah lama thil ti theia inchhal pawh an kat fur. Thlarau lam atanga ka dawn a ni an tih te chu tawng chi danga tawng theihna te, tihdam theihna te leh Pathian aw hriat theihna te hi a lar zual a ni. Zawlnei inchhalte hian thu dik lo pui pui an hrilh lawk tihna phei chu a ni chuang hauh lo. Johnson-a khan baseball-a inelna sang ber World Series-ah LA Dodgers an champion dawn tih chu dik deuh maiin a lo hrilh lawk tawh a. Kum 2014 ah khan a thianpa chu kum khat hnuah nupui i nei ang a lo ti tawh bawk a. Hetiang lai hian a thianpa chuan ngaihzawng pawh a nei lova. Mahse kum lehah nupui chu a nei ta mai thung. Tawngtai thin zawl nei inti Jennifer Ivas hian college a kal laiin Pathian aw hre thei niin a insawi a. An kohhran mite chungchang chu aw hian a hrilh thin a. Mahse an hlauh a rin avangin a sawi chhuak tam ngai lo niin a insawi. Ani pawh hian America leh khawvel puma thil thleng tura hrilh lawkna a puang zauh zauh. Kum 2015 May thla khan kum khat chhung khawkhen tawn a, California chuan ruah tui a dawng dawn a, van atangin malsawm ruah te rawn tlang tiin a hrilh lawk a. A inlarna hmuhah chuan California state chhinchhian a, savawm note a puiin thih tha a chhan chhuah a tum laia hmu niin a insawi a. A hrilh lawk nang hian kum 2015 nipui laiin ruah chu a sur ta ngei a. Mahse khawkheng erawh chu kum 2017 ah khan a tawp ta chauh thung a ni. An hrilh lawkna thleng dik lo chungchangah hian heng zawlneite hian Bible-ah pawh zawlneite thusawi an dam chhunga thleng hman lo te a awm nual a. Tuna dik lo te hi engtik ni emaw chuan ti dikin a la awm dawn tihna a ni, an ti. Trump-a a chak lo ta nia lan lai, amah tantuten a tling ngei dawn e tia thu an vawrh darh hun lai khan Johnson-a chuan ngaihdam a dil tan tawh a. Zawlnei thenkhat chuan an khak nghe nghe a, a tling dawn lo tih hi sawi theih a la ni lo, lo ngawi mai mai rawh, an ti. Mahse Johnson-a thung chuan, Pathianin min hrilh nia kan hriatna zawng hi mipui hriata puan zar kher chi a ni lo, a ti a. Hrilh lawkna erawh chu neih chhunzawm zel a la tum, a hlawk tlat ta ni.